ton hriat makte ziak tu kong te a but larki tunma sangkhat zakua somriat pasari vela handymana uzo te ka zui thin lai khan ka thil chak thin ber chu ma nia trak khalvea handyman fit ve vo hantir kwal vel kha ani kum som ni chu kani ve to a kum chan ve vel chu uzo te zui hian aizol kolosip silong le gauhati hi kan kalna ber thin ani bu fai phur kan ni a ha thlak viau ma se lep kha athaveria wa nuam ve ham ham tak chu ani tuna kan nu ma mingi po hi heng hun lai vela tanga in char kan ni a ka handyman chung zongin ka be ma ka driver nuwa min bem ve thunga reivak lo ka in chuan khum ve a nuwa chuan indu le indu na chu bu fai bek ang main ka phur ho ve ta ani sangkhat zakua somkua kum to pa kan in neya vo in thleng hian ka in chir lo khop mai kum sangkhat zakua somkua pahni kum tir khan pulian sanga te trak ka khal trana aizol champhai le silchar hi kan kalve na chu ani maya ka handyman mamoy hi tlangwal fel tak nulami tak ni in khotina bial nu hi anei de ufurmai ani zara nula nuthloi ka mel hriat ve furpha a driver ni ta ka chuan side neu alo tambok nen kan nun chu a ho de uriau tana hriat lo hlanin ka lo ler ve ta fu mai motor chia ti chuan lamin khodaya ri mai te kha kan han uar chowa nula nuthloi le mi nu thleng khan ho takin hun kan hmang ve thina in lama la kan om tlem sia enge mozong tak chuan min lo chok ve bok nen ho ve thei tak chu ani sangkhat zakwa somkua pathum jun ni som paruk ani a ka thei hil thei to ngang lo ni lai ni ani nge mamoy nen silchar kan ho chu ni dang anglo takin side kan hutlem ema passenger po kong laka kan tong lo tlat maya chuta kan diesel thun chu abal nge moni a airlock ta fo mai chutakara mamoy hi akhua asik deuh boka kan dingun bok nen nuam lo ve angreng takani bil khothlir le reng te kon in kar kong zaw ve deuh laya hian ka motor chu athi top maya diesel te kan han pam tak nial po in anung thei hau lo ka motor ka hria chian te reng nen tun tum chu angai na ka hreta hau lo mai motor dang te po an ron dinga min pui lai laya ti ngai na an hrebik si lo ka thian pa ruat lian a chuan injector chiang lo wani hi hosan chi ani ang mechanic te le bung ruate nen in lam kho ma chi zokang ka motora hian ron chove mai ro ati a khuwa athim deuh to a choi hun vel ani to ani kan ti dan tlang pui chuan handyman hian motor hi ari achil thina driver chu kan ho mai thina ma se mamoy hi adam sam box si lo nen han hosan chu ka hre box si a kan pahni a hosan la thil ti chi ani box si lo bu fai kan phur hnem na samai si a mamoy a jok chu ho turin ka ti ta a ruat liana motora chuan min chho san ta ani motora hian bu fai le chome ba ka stove te kan kola kong sira mani in rong kan in bol chopa rin ai tak chuan akho har thlak deuh ti mai lo chu a hre om lem lo zana re in ru atla renga tape ka ngai thla a cabina ka muzal motor hi double seater ang chi kha ani dar som pakhat vela hian motor hnung chu ari deuh duta ka har ngala ka ngai thlawang wanga aron rile deuh rek renga mi tong ri ang te hi ka hreta miswalin bu fairu kan tumani hi ti in zoite in ka chempai chu ka phora torchlight nen ka wa chuak thuta thom om na lai chu ka panding ngal ma se tu ma reng an lo ka en kwal thuaka engma la mu tu ra om si lo kan bu fai phuar na la chu a nget tha em box si a ka beng chheri ani hi ka tia ka mut san le maya ka mutui viau in ka hria chuta ridot ka hrele a ka har chiang hle mai phun sepri ka hreboka ka chem tele light chu ka bana man nge tumin ka in ready a chuta motor light ka on thuta ka zuang chuak ngal maktak main are le thapa engma mu tu rom chuang lo uluk em in kan bu fai phur chu ka endika engkim chu a fel than boxi truck chunga kalona engma thil thar danglam mu tu rom lo ka sana ka ena dar thum apel to a
ruwa po atla seng seng reng mut san le mai ka tumna in ka har tul zok flasa ka thingpui da le paratha thing te ka eya ruwa aron sur zual le deuh boka blanket ka sina mut pa in zial ka zu a chuta kongpuya kal ri thlep ri ka hreta motor lampanin aron kal nge ya tukvera ka hoi chuaka chhum jing riai kara chuan nu pakhat thingphur man mo em akal hi ka mutamai khovar a hnai to bokati in thingpui ina som karil ruk ta a alo hnai deuh hnu chuan emin thing tam lutuk lawa phura hu hlau takin alu chu puanin a khu deuh bok ka han en chian chuan nula kum som pariat borvel ani hmel asama sein ruin anan hu deuh boka hei mami ronchol ro iwa chuak ma ve thingpui le chang hiron ei ve ro ti in kawa kova nui deuh si lom hmel deuh hi pu in ka hria ti chuan min ron pan ve maya a em phur chu ka nga thlak saka motora chuan ka kai luta thingpui ka thlit saka front seat kila a thu a kalamaron hoi du reng lo thingpui no ka pek la chu ala du boxi lova a tong du boxi lo a zak zum ve hle ani hi ka tiril ru a hetina na chu ti in abula wathu hnain ka kutin alulam kuai her pa in a hnute khoi sak ka watuma aron hoi phei mai chu kumza chuang pitar mel hi a angka ti deuh ber a hnute zon la chu vur khalvot ang mai na vota reilo te che theilovin ka oma a kut vot em chuan ka ban re ka min man bet lata chuta ka tha zong som khomin ka har thut chu driver side lam kong ka a ka zuang chuaka painar kem lang de kilometer khat vela hla lam pan chuan ka tlan tak maya khatianga chaka ka tlan kha kala hrengai lo kawa hoile ta ringrap thlak mangkhenga nui ri hok ri ka hria a kanu in min ko dan ang chi in lr ti in min ko tur ani chu mole painar kem ka thlen hian pahni chu an lo tho to a tui pipe an lo siama ka mela ka hlauti an hrengal nge moni an kem chunga min hruai lut wat thingpui sa min intira ka thil tonte ka vai tong thiam angin ka hril ve ta ani anni hian but larki ti in an soya thoman lo hreve fo to thina lo ni ka chanchin hi midang hovin an soi ve fowa tle ma soi uar deuh an lo ombok nen kan nu in a lo hreve ta a kan in mu sakhi pha ta tre pani voin thleng hian helai mun ka tlan pel hian ril ruwa alo thar le thina khanula mel kha mithla atanga paimbo hi harve tak chu ani sanghi pasari emo khan ka thian pa durtlanga mi nen phun chonga kan lenga rin ain kan omreya kan ho hian zandar khat chu ari to ngei mai khulai kuari de uro tui kho thla omna zona khuan patling pakhat hian min lo phar dinga hei ka mobile phone ka thlau pala min lo zon puite u ti in min lo ngen chiam han call mai donin a number la a hrebok si lo zuri manam lo wang chuan kan khonga ya ati bo tak ngei po in kan hria ti chuan kong pui chu bike headlight hian ka en tira tin lighter torchlight om ang chi khan kan zong chiama a hnu reivak lova chuan lung pakhat chunga hian alo om ngei mai kan han hmu hlau chu kan hlimtlang ang reng viawa ti chuan me zial te kan zu howa kan kal san ta ani hemi tuk zan hian ka thian pa hian min ron kola LPS news khalo en vero aron ti a TV ka en ngal phun chonga ruang an hmu chungchang news saloni a ka phuzok tin news hian he ruang hi kar khat liam ta aboral to nge ni inan ron soi boka a thom no hak te le a hairstyle thleng hian kan hmu nge khani in ka hretla tani khamizan khan a hming le veng zo na chang kan lo hremia lo kha mak kan in ti dun hle bok sangni som pakhat khan kan fa te pahni hi mi te angin phaya kan da ve a sum le pai har satna awangin voi khat ma kan nu pa hian kan la tlo ve theilova tun kum na chu phailama in check up pa in an hostel zuk mu pui ve tha in kan hreta a kan nu hian LDC na athoka ke ro chuan e chop dor chete kanei ve ani July Thatir Khan Gauhati kan suka kan in check up zo chuan Gauhati Puri Express a nisari hian Gauhati hi kan chu asanin ka hria Nalbari district a chuan enge mo awangin kan ding renga a station hming takero ka hreto lo tlai khothim to ani a
then khatin tiffin te an ei mola kan compartment toilet chu anin ngak thup mai kan nu po chu in thiar du in a in tlar ve ran maya toilet chunga om chu are ta viau mai boxi vai then khatla chu an phun na sangang mai kongka an soi vaka a chunga om la chu a in kal hnan thlat mai si thom chete ma anei boxi lova a review tak nu chuan vai ho thin rim chuan kongka chu po honan tumta in thiar du an tam boxi nen chutia an boi lai chuan compartment thanami sipai pali te chu tu ema chuan avakowa an ni chuan man ruwa eng emo mangin kong khar chu an ti cheta toilet chunga hian puan chia hi alo oma mak kan ti tlang hle mai a hnu deuh loka chuan rel chu akal tran le a ma se kilometer chan ve po kan kalma hian ading le ta a khuala chu athim to hle chuta rel chunga light chu aron thim ta thuta mobile phone le torchlight neiten kan met enga heti lai tak hian kan pia loka vai nu chu lau mel em hian aron au chuak thot mai enge omzia po hrelo chuan tam tak chu an tre chul to maya kan nu hne na chuan kan bung ruwa lo veng ro ka va en ve chin te ang ka ti a ka phei ve ngal kan pi ami te chu tukvera hian an lo dak fura an mela chuan hlauna hlir ka hmu a ka mobile phone torchlight chuan pon lam chu ka va en ve ngal an bor lui awang chuan ka hmu ve theilo kan thut na lam chu rang takin ka pan ngala chuta tukvera tang chuan pon lam chu ka va dak chuak ve a kan rel din na atanga hlavak lova hian mi hring zin nuai ka hmu ngala kan en chian chuan thi sen kaina sa em mai tele a then chu kutle ka bung te an lo ni a tin in kai di ang mai hian bo ruaka an leng dela an ke in le simia lo chu ka rap khop mai kan nu po chu tukvera hian ron dak ve ngala a tre thot nge chuta midang ho po chu an lo pung khoma kan tre chel chul ta hloma he thil then chung hi minute nga vela ni ang a re vele tamaya a hnu dewa chuan rel light chu haron eng ta ti chuan kan kal zui le ta ani vai tam tak chu an trap pur hloma tu ma in hrengai reng lo po kan in en u nau ta vek mai ni hian a hriat puri hi tluang takin kan thleng ta a atuk le a chuan breakfast e pa in Times of India ka chiara chuta chuan Guwahati to Puri express train a accident ti alo langa mi somnga lai an hliam chungchang te aron ziaka kan nu chu ka hmu ngal kan ril ruwa chuan a hmani hni kalta a kan compartment a chuang ho ne na kan hmu chu advance in an thla aron in lar ni nge in kan pom ta ani makti hle ma ila pathian ring tu te kan ni na le hele ya kan om chung hi chuan suang na tho ana sat zia te kan hmu hian kan rin na ti chak jok zel se ti hi kan nu pa kan pom ve dan ani